Ole kasadela kalau lom le ve ka cheu kasadel te mi lo subscribe saka mi lo like sak thi tu te ne na lom thu ka soya mi lo subscribe lo ten mi lo subscribe sak thau turin khongai na karon ngen bok a cheu wani kan ngai thak tu dan chuan nuro pui Susana Wesley chanchin ani ang thuril turo pui tak John Wesley hring tu fa te ta na nuro pui ni tlin pastor no pui chuan om rin na mi nget ti a sa phone an soi fo chu Susana Wesley hi ani a Susana hi ni somni January sangkhat zaruk le somruk pakua London United Kingdom apianga unau somni pangazinga no pangber ani a apa chu London pastor Samuel Aneslia ani unau rual tak zinga no pangber ni in an chung kwero chung ko harsalo chung ko pangai tak ani a apasal Samuel Wesley ero chu pastor chung ko thei tak atanga Salian ani Samuel Wesley nen hian Oxford University an in tong ta a hun engemaw chen anin melhriata anin ngai nat nu in kum sangkhat zaruk somret pakua anin nei ta ani anin nei hian Samuel Wesley chu pastor atana hnem nge hlim kum somni le pariat mi ani a anupui Susana Wesley chu kum somni mi ani thung ani Susana Selen na chu pastor chung ko khusa theile rual pol pha chungkwa ani a ama ina adin ero chu chungko re thei tak ani apasal hi pastor re thei fa ani a apa in rin adik phatsan lova avuan ang bokin Susana ile apasal po in an vuan tat thin ani tichuan fa som pakwa asinga chungzinga pakwa te chu an no pan lain an thi a adang somte ro chu an puitlin thlengin an dam thung ani Susana itana harsat na lian tak chu an sumdin mun ani a an sumdin munin azerlo awangin ama pui tu tur ompui pakhat bak arwai thei ve lova suba ka fa te en kol lukmi ani a afa te pathian thu hril pe le thutaka annun pui theina na mani nun nge ya entun tur siam tlat mi ani awangin ama hi chuan em ani anin nei atanga kumsari chung phei chu kumtin fa aring thina achang chiat le aboi dan tur chu a hriat thiam pui viau ome ompui tur pakhat bak aroi ve theilo awangin engkima ama abuaya fa te en kol ngai bok nen adin mun ar sale thin ani nima sela rin om takin afa te akai hruai thina mi tu ten emo pathian thu pom dan le rin dan in an lo awangin pastor apasal Samuel Wesley chu mi tu ten emo an heka lung ina an tan tir ta dai ani adin mun ar sate lunen fa som en kol tu nen sumdin mun harsa nen harsatha sanak alain apasal la chu mi ten do tin an heka lung ina an tan tira mangang takin om thina ti chuan chu mai ni lovin an fa te po thenom no pangle midang ten an ti nom na in sikula te po chon chai bik an ni a mu danglam bik an ni a mu sit an tok thina ni chu mai la du to lovin an huan thlai an thlai chin te an thi chiat saka an bong bul thlengin kutte an lo thak sak thin ani tutiang chuan adin hun derdep takkara a oma ti du da na le harsat na no chep na an chung kwa in an tok thina ma se hun heng huna po hian Susana hi pathiana a in ngat tlat thin ani chutianga
mu sit na le no chep na kara po chuan pathian a in ngata anghi ngai lova arin chan pathian a in tulut tat thina fa te ta na nutling nutha nu chuan om ni hi atum thlat thin ani pathian a in ngat tlata arin na hi anging ve ngai lo ani a thei tokin a fa te a zir tira a kai hruaya a thununa pathian thungun takin a zir tir thin tum khat phei chu misualin an in an hal sak nge nge a heti hun lai hian susana i chuan a fa pano pang ber tur fa so pakuana a pai mek ani a hrina hun trep to ani a anau pai rit tak chungin eng tin tin emo a fa tenen chuan an tlan chuak thei hial ani he in kangkara hian a fa pa rongbol tula le ro pui tak John Wesley chu kumruk mi ani meka he in kang a alvut vut kara hian atanga chu an chuakim emo an ti nu in lo la chuakim lova mi ten an chan chu sak ani in hal sak atoka an pala do tin an heka zel atanga afa tenen har satakin eitur mumal po nei lovin ma se susana i chu anun anghi ngai lova afa te tan pathian aring tlat thina a hun laia ko than lian lo taka pastor na thok ani awangin an hlo po a tlem hle ani fa an nei tam si an ko sakhar sango tang ti chu a riat thei ome zirtira diklo mang an be na satbok awangin an tan chuan nun dan thiam po ar sle a amai ro chu susana hi pathiana avui lova aring hel ngai bok heklo ani rin om takin afate en kol chun zom zela chungin khom ane pui thina pathian thu zirtir le hoi hom tura kai hruai lama tan alangat ngat thina apasal zin bo hlan po in afate nen in khom lo zan apiang in anin khom thina an zai hova an tong traya apasal sarmon bu atangin pathian thucha asoi thin ani awan chuan omte lul em chutianga chungin khom thom min an hriat chuan an then om te chuan telve an chaka an lo telve thina nuam an ti in an zong chang hle thin ani afa te an kol nan kong hewan thatak em don laya kan fa te mitam takin kan chua san na salituka nu ber fa te ngai sak lo khotlang ko hrana in mang lutuk te kan om thina heng hi a thaviau thona chungin kan fa te nun kan hlo le si chuan omzia kan nei lo bani kan rong bol na chu ko hrana ni masalowin chung kwa a ni masa se abadu om em he susana hian chung kwa a bul atana a fa te a pathia thu atu ngata kong deka akai hruai ani no pang chu kalna om konga chuan zirtir ula a upat hun thleng po in a thla lowang ti pathian thuin min hril ani chuwang chuan chungkua bul kan tan hi a poimo em ema chungkua bul kan tan fu chuan khotlang nuna ko hran thleng in ara chuak thina chungko kalka na rong bol hi a fu ngai lo ani ti a hriat thei ome Susanai pasal Samuel Wesley chu a hrisel na zoi in ataniam thret threta ma se bitum ru tak ani a an chung ko leiba ru na tu le mi ten rin na konga an tangkai pui be se in le khabu te asiam chuaka abu minga chuan dissertation of the book of Job awata ani ma se atum angin a khal thalei thei lo ani achan chu aji adan aril em ema minaran pathian thu zirlo tan chuan hriat thiam ahara an tuipui phak lo thin ani hral a har deuh awangin leibarul na tur a phushu phachuang lova tichuan a pasal chu zoi in a lo chak lo tela
pasal chuan alo boral san le ta ani tichuan pasal thi nu pawh hian leiba engemaw zat anut sia ta a fate pahnih John Wesley le Charlie Wesley te an fel em awangin reilo te chungin chung ko leiba te pawh chu an rul zo ve thei ta ani helai kan hriat tura chu pafel le lotling tak phena nu fel tak kaum fo ti hi kan hriat a tha anga fafel tak phena pawh nu fel tak kaum thin ti hi kan hriat tel a poimo ome hi Susanna hian a pho chuak chiang hle a Susanna I chung changa pawh he thu hi adik hle ani an fa te so pawh zinga som dam zinga hian John Wesley an hun laia thu thil toro pui ber le lar em ani tichuan Charlie Wesley ni se khovel hriat pawh a hla phuah thiam ming thang mi hriat hlo tak aron thing chuak ta ani chuwangin Susanna nun hi en ton tlak hle kan chung kwa thaba kan lak lu te pawh a poimo hle in ka hria Susanna chu a pasala thi nuwa a faten duat le mangai takin an enkol chun zoma a pasal dam lai ain sum le pai te pawh an lo ziom hreta chung ko khosaka zoin ma an lo son ve ani tichuan a pasala thi nu kumrei vak lova July ni som ni le pathum sangkhaza sari somli bani khan kumsom sari pathum mi ni in lalpa hne na achol ve ta tichuan a thi dona chuan thuro pui tak mai min hlut sia chung a thuro pui tak min hlut sia chu atong kam hnung bera chu ti hian a soi chuak ta ani he lei hriom ka chu san ve le pathian fakna hla sam ziak ami kha inron sadon nia ti in a fate acha ani tichuan chu mai ni lovin atong kam moi em mai chu setanan min be na hi ka hne chuan ka zele nang ti ka hria chu wangin sual hne nan chung kwa rong ka bol don ani atiani aban ro pui em chu wangin sual hne nan chung kwa rong ka bol don ani ati chung kwa rong ibolang uhmiang bul itanang uhmiang Susanna ang hian kan harsa deuh ani po in pathian hi ibel tat ila ibei seng uhmiang ta chuan lalpan mal min som nge in anin om chung kwa bultan tu Susanna Wesley ama nuna tangin lalpan kan hne na thu soi thau sela pathian tan ding net ta turin min tan pui ro se